ole he tun truma po thil pa ngai thileng mi react lawin rel ruwa aron lang la thina amak ka ti khap maya train tarian in ti then khathian jehawa pathum an om jehawa ni na nei pathum an om ten ti ya chung vela chu soi chian kan tum don ani ma bible atang in han ti ngot mai hi ani na taka chon tharau thiang him na fia thin te kan han tia kan ngai dan kha bible chang kan pot khom waka kha kan ngai dan kha tharau hriat tir na ang tan kan chhuat ta thina mo chung te chu a boi thak em ma amang an thak ani kan soi tharau vek maya kai ma ni ngai dan kha lo ma ti chuan tharau a fia tariaw a khan kan hre ta vek box si lai hi thil boi thak chu ni amang an thak ka ti khop maya jehawa ni na nei pathuma nom han thi te ka bible kha tak khane bible kha sathiam tur chuan abul bal da ulak atangam chuya zir ta po tul thin ni pathian thu zir ta kan ni velo phei chuan azir ta po zo chian tur ania ten an zir ta thu ziak ta po chiar tur ani mo ke point ka zir chuang lo ama ro chu thil pa ngai hioma kan chuya kan phak to ken kan thiamang tok ten kan soi ve thina jehawa pathuman lo om re ngem ti te kha kan enanga theology hi rin dan sang oma pathian chungchang po rin dan in ang lo hlom top hi atam khop mai christian zinga po chung te ni wang chuan enge fuang ti kha rel ruwa oma tuna chuan tu te thurin le enge mol thurin big le enge mani lawin mi then khat zi ti apo trin tarian then khat mu dan hi anui za thak mai mani dik tak chuan oneness theology kan ti yawa hi iswa ni ti ai po khan ala nui za thak ani adik tak chuan no thurin rui kan nei a chu wang cha chuan ni a ten pathian pakhat te hi a concept kan man lo wang po nei ti chiang renga trin tarian ni reng si chu thung huya pathian kha ati sa lo chan nuwa iswa hi lo ni ti mai hi an tam mani wa khatiang kha ring dik henin ti box ya thung huya pathian kha ti sa lo chan nuwa iswa ti in lo hreta ila chu tiang zirtir na chu tu zirtir na nge sibilia sate praxia sate noita sate ni tro modalistic monarchianism ani engwangin nge chu ti si unau upc tirin dan dik lo one san dik lo kan ti kain tok chia azo ko kan sang chuang big reng lo khang te kha ka soi ma sa dewa om zia hret to ro ni John Calvin a me point thung huya pathian kha ti sa lo chan nuwa iso Christa thin kan lo hria atia chu Reverend Dr. Vanal Awa khana zia kani John Calvin theology tia khan mo te chuan sarvata sakhan John Calvin apo kha modalism zirtir na ring le khatiang zirtir ang khana pu a khatiang kha lo soi tak zet ani chuan apu na po kha adik don ti na ni mai ni ani na taka chuan zudate pathian yewe anti akha ti sa lo channa iso ni miao si chuan adang om reng lo modalistic monarchianism ti khama sabilianism tian anuwa soilar le tak kha ani chiang khop maya chumi dau dala thu ziak tu chu tertulian ani lang sartak against praxis ti tapozia ka chu ni a ma se chu ti chung chuan kan thu soi kha oneness thurin laka dangalam chuan kan hre tho ni oneness thurin laka khan dangalam dik zok khan kan hre tho boxia a boy thak maya enge om zianeng o katia engpon ni se bible hian lalpa ti hian alo lang me chu thung huya chu thung tharalal pa ti na kan hret polemo
hep rai ho pathian ming khalal pati na emo kon ti wang ani pakhatin ka ringa chu mizo bible grocery a meu point zia kan ni ziak to hi reverend zai remani mela pastor pakhat doctorate degree nai ka ve thau ka zota ani chu honorary pon ni lawin a zira chhuwa mo doctorate degree la ania foreina helai hi awamak vemole ti hian ron ti maya hai chotung ya iso kha lalpa ni ti chu iso ka yawa ni tiang hin ziak to mai box sia tiang hi kan kau san rin dan pon ni amon le ka tia ka zota al vatimak ve nga ting he tiang an zi a BSI a complaint tur ni hi atia complaint zu yem phei chu ka shala ma chu tiang ka chu ni a fu ti lo fe kha nom ve do na mo khang po kha ve thawa chu wangin enga mo hi than nan fu lo deu chu kan nei ni yen ka se amai ro chu tri ne torian soy ni chuan ka soy ang khan zehawani na nei vek mi pathum anga ngai kha an oma wangin oneness ti tan chu lo tan chan chi chu ni chuang me lo a chan chu until soya kha oneness thurin ani chuang lo ni mi then khat chu mo chung ke chu ni aboi thak em maya chuan khoya tanga soi tran tur nge ni yang ti pawhria ta har khop maya kan hriat tlang lon sa kan zawai kan hriat sa han soila chu engwangin nge lalpa ti hi lo om ti kha a hming tak aya a hep rai bible kan ti maya ta chuan panak an ti ta chuan a hming pa ngai kha in zeka khi horop pali chawin zeka hep rai horop kan te chuan exodus kan huangin lalpa I pathian hming na ranin lam su ti kha hep rai ho hian an la ur su na ema chu wang chuan anarana pathian hming laman bu lawa pathian poisean hlo wangin pathian hming in zia na apo pathian hming in zia na pianga khan na hming tak khatsia lovin apum pel na turin lalpa ti khan an chiar ta thina chu adonai ti ni a hep rai changa chu tiang chuan lxx kan te saptuagin khan an leta chu lat te na te English version na te copy chho zela ni a chu wang chuan he tiang hian kan bible a palo ve ta ti chu kan shevekin ka renga te chuan chu ta tang ringon po chuan lalpa ti kha hebrai ho pathian hming le lin ni lovin hebrai hoin pathian an za awanga hming tak aya an ain zia na pia ngalalpa tian lo chiar thin awanga lo om chhawani ti na ni a hebrai ho pathian hming chulal pa ani reng lo mo an pathian kha yewe kha lalpa ti in hming zia na khan apum pal na nan chiar thin ani zo ka te chuan chu kan thatang ve kang le hi ani la in lo mu rei do lo mu to om se lo saman ve kon ka ren kha a tha ni mo hemiom zia chu kan hrianga hei tetragrammaton kha hebrai horopali kha northwest semitic linguistics ani himon besi sumiru ta tanga a om zian han tele alam rik dan tur lian hriat kha hi the new Anger's Bible Dictionary ni a alam dan tur lian hriat chu heta hi amatro yawe ti tur ni na hria te chuan a om zia po he caused to be or exist therefore te chuan he creates ti nama asiam oma temo a om siam ti na emoni a exodus bung thuma kan hu oma ti na khan a in tlok tok vel don ti nan ta ne pathian hming om zia chu chuan a hming om zia chu lalpa ti na ni lawa oma emo asiam ti emo chu om zia chu ni don ta ni chu wangin ngai pol to lo tur ni lalpa ti na ni lo mo yawe ti hi lalpa ti na reng lo ti ka hriat phot tur number 1 a chu mo ti chuan kha chiang tur anga ila tun la pe chuan adonai pon ti to lo mo an tanak kan chiar hian hasem mantia chong ta po chu kan shavekin kareng chu wangin tun la zia ni ta se bible hi adonai lalpa ti ai kan hasem ti kha om tawang chu tiang vel chu ni mo thilom dan chu mo chu wangin
tu mania we ti am je hilal pa ti na ti to lo tu lo a tha ka ni hi lo po hi tam tak ta tu rong ma se kan da seng lo video sem kan ni a re te lo wangin en tina tan pakhat hi ka po chok mai ni he en zia hi a root te khoi tran siat nge ni ti te source te an kum vela mi nge ti ang chi kha an chu hi om zia ta pon da a grammatical ne a lam rik dan tu ne no an da ni hi chu wangin thil hi thôi đâu xe nó sệt thì khá sệt ta trả cái sỏi mà salok tu anh chứ không thì chuan mình làm gì xem cho hay lâu người ta hệ bài hậu bao số tu lắm à chẳng phết khi nó chán châu cái ring thì tất cả cái sỏi tu Bible chu ngạ hiện lụt ton ta ila ngor cái lụt mai thì sỏi nó có thì chuan mình om zia te anh em mà him zo trong chiar du con om point Bible shet zau na biak mình thang chang te ta point mi zo trong chiar tu ro ma hi nen hi nang chen Angel's Bible Dictionary na hian ma ra zia dan chu chu wangin hi lam dan dik nian shet ani atun lai chuan om zia po kan soi kha tiang hi ni om me ti kha ni ta alal pa ti na chu ni lo sim sim ani kan ti khama ti chuan eng ang hming nge divine name Israel ho pathian hming ani chuan personal name ti na ni Israel ho pathian personal name ti na ni chuma aum zia chuan mi mal hming ti na ni mi mal hming ang hi proper noun ni lal nun zira han ti ang chi khama lal ma ngai ti ta pon yang khat ti ang chi kha ni ti na ni chu personal name ni chuan chu wangeng mình sim hi mi pakhat ming proper noun personal name ani wangin plural ani lo phota tro enge kan ru lo lut mi pathum soina ni kan ringam ani lo sa ti na ni mi ka chang rang bo hian mo chu sia tu ni anh tiên na mi mal hing kan de lal nung ziri ti kha mi tam takin an pu thei an pu ta wang kan hing in trom ni lon hing in ang nei ti na ni don ta lal nun ziri ti hing pu kha mi enga maza tan om mai thei amara chu wang chu hing in trom ti na ni lawa lal nun ziri ti hing pu mi enga maza tan om ti na mai ani amara chu lal pa ti lo om thina kha chu common noun ni mi dang po lal pa ti khan soi mai thaya ama ero chu po chu hep rai tonga chuan an pathian yawe soi na le yawe ni lo soi na kha alo om sang ta chaw ani chung ta po chu kan soi phei ze langa ti chuan tu man yawe hi pathum an om ti to lo to re pathum man lo om ni point yawe ti hing pu yawe ti hing pu ni pathum ming in ang nei pathum an om ti na ni do na yawe ni na nei pathum ti khan om se pakhat ma nei lo yawe kha an ni na engemaw common noun anga chhuah tur ani lo hrim hrima chu wang yawe ni na nei ti khan om se nei lo ma lal hmangai ni na nei pathum om ti nen ek sama nei do ni chuma chu wangin a hming ang pu khami dang lo om ve mo kha tiang hming nei khan om treu ni si lo chuan yawe ni na nei pathum om ti kha chu eng ti na ma lo phua chop lom top ti na ni hriat pho tur ani kha ti chuan Bible kan lu tang hian ula an hu ang hian Jewish to the Bible ani hai mi zo to the Bible ti ta ESV to the Bible amo ang chi ngot khani vela Jewish to the Bible hi ESV kan ti ta mo mi zo to the Bible amo ke Jewish to the Bible ti ang chi ngot khani vela chan chuma an ula hi tanak translation ani hebrai ho pathian le khabu kan ti mai hebrai ho Bible kan ti mai khami le len kha ni ta a san pa tanak nei kher ngai lo hian hi nei ta ila a thil fia na ne na chom ma la wangin a tha em don ti na po ani so
ta hian thil poi mo hriat tur om ta Hebrai ho tanak hi enge ti khariat nge nga ya ta hin ziak ta eng ang nge ni mo ngai kan hu thayam Dr. PC BXC mapo khan Bible ko ta khana zia kha Bible ko an siam an chuina po kha Masoretic text ni atiamo ti chuan Hebrai ho hian traditional text an mga an tanak po hi Masoretic text ni mo kha ka hriat tur ani chu wangin khovela he text ayat tha hi chu thlung hu yaw reng lo ti ta kha hriat tur ani chiang ang tro hriat nge tur om kan ti khamo kainin Hebrai Bible Hebrai text a Greek text kan ti angot hian Hebrai ho rul ruwa Masoretic text kan ti hian na thok don lo chu ayat huk le ril le lu zok ro pui zok chu na thok don ti kha chiang tla te dra chan chu traditional text ni tla ta ni chu hriat ma sak tur ni ti chuan Bible lat reng in he empty tia alam to an da mai thin kha en lo nom lawang English version ta hian lo mizo Bible le tu tapon kan en an ti maro chu tiang en chuan Masoretic pointing kal vekin pathian hing chung chang hi an hril fi ani chung te po chu kan soi phe do ni mo ke chuan has the Bible la Deuteronomy bungruk chang li pathian hing lo lam na kha an hril fi an jek se ang rang khop ma he Hebrai linking verb ang chi kha atel nga al ngai lo wang hian le lindan chingom thei ti ang chi pom thei ve kho ma tro he an da that's one Yahweh our God Yahweh is one or Yahweh is our God Yahweh alone ti po chu dik thaya ti ti chuan henglai vel hian an zia ka an hril fi dan ho sam devil huna ta chuan Yahweh chau kha pathian kan pathian be kan ya ama ro chu pathian dang nom thei lo ti na ro ni lo ti zo hril fi ani chung chu Karen Armstrong le kabu atele sa midang le kabu ni ke ti ate po he chang hril fi na hin kan hu ti chuan temple pani na hun lai khan pathian pakhat rin hi dan pa nga ya nei tran chaw ni ti ven ziak boka ama ero chu an hril fi na thara chuan LXX ha po lo lang tongin he chang hian Isaiah zia ka pathian pakhat chaw om ti monotheism dik tak hi apong chhuak ani ti kha an thuthlung na chu ni ho ti chuan kan hmu atra Yahweh kha Zakaria zia kamite nen po hi ni hril fi dan chu ranga Zakaria po khan kan hmu chu mani chuan there shall be one Lord with one name mo lalpa chu pakhat ni hming po pakhat ani ang ti kha pathian pakhat ni pakhat chung chang soina thawani ai nang reng ani an ti an ni hi chuan mo kha Hebrai horin dan ni tin an ma ne Rabbi te thuziak sang han chiar po hian living Judaism te Rabbi when to seek ziak te po khan ani ta thau Rabbi when to seek ta la mi dang zia ka ta po an hril fi na sang ta po chu wang chuan tu nan tin nan medieval hun lai ti an chi te lai ka budanga kan ho pathian dang pakhat pathian pakhat chau pathian dang tam tak zinga kan biati na po lo ni taon te reng se pathian dang om theilo ati na ni lawin mo chung zui nga chuan Yahweh chau chuan biak le an pathian ani thau si chuan eng lai ma yan Hebrai ho hian mi danga chang dangan kan san ngai lawa Yahweh chau kha an pathian ani ngar ti na ni mi pakhat ani an ti bok ani ha a chiang renga tro pathum ani ti ngai lo renga chung chu monolatry tin an soi boka ama ero chu ta chuan ka tiang khan che la veng Isaiah ziakte le Zakaria mi ten hian in reng ani ka tiang kha hril fi dan thar pa ngai le tu na Israel hoin an rin dan po ni ti khan ziak ani wa ha ka hriat tu ni
tên ami dấu trong sim bao hiền này là chiang thọ cắt thấu hiền cả xe mà cái chôn là coi tụi nó ít khó tụi nó vắng mà ít khó tính thế mà này lalpa kan pathian chau chu lalpa này translation bản hiệu thầy thì kha cái gì ông khan chu wangin lâu là ngày coi lâu là coi sớm tuổiเขาmình có sự lâu chân số số anh khan anh ang mình nghe nè lalpa thì hebrai là mà inji lalpa thì lâu inji cái hebrai là mà nghe nè kan thì khan yawe thì khan ya mình ngom gì po con số ya lalpa chau chu kan pathian ani ti chu eng ti na nge ne yawe chau chu kan pathian ani ma chu pakhat ani ti chu ti na pathum compound ti zo lo soi kha chu kan ngai da na ni ani lo sim sai ji da ni lo sim ti na ni phot noi ni mo chu lai chu se ta cha ani lawa trinity kan ring ani po en hi lo hi chan chan tur tam lu tu ko hei berk support chu im tu lo mai mo chu wangen film ko tha zir chen dau ta pro tha trinity dik lo ti na la man lo hei kher hi chon trinity ha soi lo che man ti lai ka soi dua cái bộ trinity rian thấu cái này mà nó cho trang bible trang dik lo bak sakalak so to ni hian ka sala mo chu wangen lalpa hiawa chu ti ni se chun hiawa pathuman om lo sim mi pakhat Israel ho pathian ming ani chu sia tur ani ming ang pu dangan lo oma pathian dangan om boka pathian zinga hiawa ti ming pu ve thawon lo om ni te chon thu dangan ya chu ti ni se lo chon hiawa ni na ni pathum ti khamo mang ya ni na nei pathum pi ela ni na nei pathum ti ang vela ni om zia nei lo ra thui doning ga ria ti chi na hian du to kila pathian ming om zia kha engki na nge ma ti chuan mi mal ming ani personal name ani kan ti kha sa bokila deuteronomy po kha eng ang point ikho chu kha voi som sari point lar phaise punya silfia lalpa ti kha ni chu wangin ri chu riat fo ngai lalpa ti kha mi mal ming ani si chuan a silfia tu a soi zau a chung chang soi kim tu a eng ang point ikhot khalo om se pathum ma pali unity compound la kok thelo sim ti na ni ten ikhot sim po chu thil pakhat mal single numerical 1 kan ti mai adang om lo pakhat ngoi sai nan po man mang vek ani chung ta po chu set to ni khalai ka set na sa ka chu ni ani lo chuan kan silfia fu lawang ti hi a lo om ani ma chulai chu ka sei du ale peksem kan tum don ne at sei don ba ka man ta lo top